Nasha Mukt Bharat Abhiyan Programme hnuaiah Serchhip District huapin kar hnih chhung awh Gospel Camping buatsaih a ni a. He camping hi Sorkar Department te, Kohhran hrang hrang bakah ngo leh khawtlang mipui chanrualna hnuaia kalpui a ni a. Camping budget atan pawh cheng nuai 13 chuang ruahman a ni a. Serchhip District chhung khaw hrang hrang atangin campers mi zanga chuang an lut a ni. Kei hi H Lalbiakhlua Serchhip District Ruihhlo Ngai Pual Camping Organising Committee Secretary ka ni a. Tichuan he camping kan organise chungchangah hian a bulpui ber chu Serchhip Deputy Commissioner huaihawtin NMBA scheme hnuaiah he camping hi a rawn irh chhuak a ni a. Tichuan he camping ah hian kohhran hrang hrang denomination hrang sawm, Pastor bial 17 leh tualchhung kohhran 46 te tangkawpina he camping hi buatsaih a ni a. Tichuan he camping hi ruihhlo ngai pual liau liaua buatsaih a ni a. February ni kua atanga February ni 21 zing thleng a neih tura ruahman a ni bawk a ni. District ruihhlo ngai pual Gospel Camping kan neih mek a, kan hriat angin ruihhlo hi kan ramah a hluar em em mai a, nuthlawi, pathlawi, hmeithai, fahrah tam tak heng ruihhlo te hian nasa tak maiin min run a ni. Serchhip District ruihhlo ngai Camping a Security Chairman Upa FB Rinawma ka ni a, hei tun kan camp boruak hi a rit khawp mai a, campers zanga chuang kan nei a, kan hmun hma ten a zir chiah loh avangin harsatna eng eng maw chu kan nei amarawh chu heng zawng zawng hi an tana kan tih theih tawk a ni a. Tichuan vawinia hian kan han sawi duh pakhat chu he camping hi a nuam a, a tha em em a, heng kan vela ruihhlo ngai te chhandam ngai ngawih ngawih tena Pathian an hmuh theihna tur atana buatsaih a nih avang hian chhandamna chang ngei se tih pawh hi kan duhsakna a ni a. Amaherawhchu anni hi anni ang ho hi mahni pawh in control zo tawh lo an nih avang hian anmahni a hnathawk damdawi hnathawh hi a na em em a, harsatna tam tak kan tawk a, tah chuan tlan chhuak te pawh an awm a ni. Chu heng tlan chhuak zawng zawng te pawh hi kan hmangaih em em a, lo let leh se tih pawh kan duh amaherawh chu rem chiah lohna lai erawh chu a awm a, tlan chhuak lo se tih hi kan duh vek a ni. Chumi atanah chuan vawiinah pawh a theih ang tawk tawka counselling han pek mi pahnih pathum te pawh kan han nei a, tlan chhuah chhuah min rawn dil ngawih ngawih tawk te an awm a ni. Chungte chu lo hnar hi an har em em tlan em duh chuan tlan chhuak mai rawh u, duh lo na nana te chu han tih te hi a har em em. Anmahni boruak a chen luh chuan chutiang chu a ni a. Duty point 18 lai kan siam a, chutah chuan mi pakhat aw duty point pakhatah hian mi pali zel kan select a, chutiang chuan anmahni an tlan chhuah lohna tur ten kan veng a ni. Amaherawhchu kan ven zawh loh mi eng emaw zat an awm a, tunah hian tum hrim hrim tlan chhuak nawl nawl mai hi mi sawm rual vel te chu an awm a ni. Chutiang chu a ni a, amaherawhchu khang kha kan haw reng reng lo va, tun hunah hian tumah hi tlan chhuak tawh lo se, Pathian chhandamna hi chang vek se tih hi kan duh dan a ni. Amaherawhchu khang kha china ka sawi tawh ang khan anmahni a thawktu hian a thawh miau si loh avangin sual rawngbâwl la duh leh ruihhlo châkna in anmahni a bual a em em a, harsatna an nei lian em em a ni. Mizoram District ah hian hei a ti hmasa ber camp nei hmasa ber te pawh kan niin kan hria a, chulaiah chuan midang pawhin a kan lo tih ve pawhin heng hi hmangaih taka enkawl an ngai a, amaherawhchu hmangaih tak han tih a, tih duam duam chi pawh an ni chuang lo. Zai dawh tak si, khauh tak si a enkawl an ngaihna chen a awm a, chu chu thiam a ngai em em keini kan thiamna a tlem a, kan enkawl zo lo chu a ni a, amaherawhchu heng hi Pathian kan thawh kan thawh ve ṭek ṭek na hi Pathianin mal a sawm ang tih kan ring a, eng emaw zat hi chuan Pathian ropuina an chang ang tih hi ka ring a, Pathian chhandamna an chan ngei ka beisei a. Chumi beisei chung chuan tunah hian rim takin hna kan thawk a, zanah mu lovin chhunah pawh mu hman hek lovin chutiang ang chuan kan la kal ve tawk tawk a ni. Engpawh ni ta sela heng chhandamna camping ruihhlo ngai tena Lal Isua Krista that taka an hmuh theihna tur hian thawk tlang ila, thawk ho ila, kohhran hrang hrang, pawl hrang hrang te hi thawk ho ila, mahni maia thil tih theih loh tam tak a awm a ni. Chuvang chuan i thawk tlang zel ang u, i ti tlang zel ang u. Heng security chungchangah te pawh pawl hrang hrang te pawh kan han lawr a, tichuan duty tur mi eng emaw zat rawn ruat rawh u kan han ti a, an rawn ruat a, a tha em em. Tichuan kan thawh ho na hi a lawmawm a, a nuam em em. Chutih lai chuan anmahni kan rawngbâwl saka te erawh chuan keh khatiang anga han that thut theihna tur khan chakna an nei lo a ni. Tibuaitu anmahni bawi tlattu hi a awm avangin chuvang chuan zai dawh tak si, thinnel taka khauh deuh sia enkawl an ngaihna chen hi a tam em em a ni. Chu chu kan hriat reng a pawimawhin ka hria a, security chungchangah pawh sawi kan tih dan hi a tha lo ve, chutiang chuan ti zawk ila tih pawh tam tak a awm ang, amaherawhchu kan tih dan leh kan keimahni-na tha kan tih ang ang hian kalpui ila tichuan chuta tang chuan keimahni-ah pawh finna te pawh min pe zel turah te pawh ngai ila, hei kar tun hi kar khatna chauh a ni a, kar hnih kan nei dawn a, a kar hnihnaah te chuan la awm tluana te na nana chu tha takin an chhuah ka ring a, Pathian chhandamna pawh an chan ngei ka beisei a ni. He camping pual hian mimal tin ten mahni fianrialah te, chhung inkhawmah te, kohhran pawl chi hrang hrang te pawhin tawngtaina hi nei tam ila, a bik pawh awm chuang lovin mi mi zawng zawng hian tawngtainaah hian hlan mawlh mawlh ila, an tan hian i dil mawlh mawlh ang u. Chu chu kan chakna ber leh an chhandamna atana pawimawh ber niin ka hria. Ti kha vawiinah hian.